Pathian Pawl in Hluthianghlim i lo ngaithla ang u. Roreltute bungruk chang 11. Tin Lalpa van tirhkoh a lo kal a, Ofra khua Ebiazrit mi Joasa, Joasa sasaw thing hnuaiah a thu a, tin a fapa Gideona'n Midian hote hmuh theih loh turin grep sawrna khurah buh a lo vua a. Tin, Lalpa vantirhkoh chu a hnenah a rawn inlar a, a hnenah, Nang mi chak huaisen, Lalpa chu i hnenah awm e, a ti a. Tin, Gideona hnenah, Gideona hnen, Gideona'n a hnenah, Ka pu, Lalpa kan hnena awm si chuan, engatinge hetianga kan chunga thil a lo thlen si? Min thlahtute khan Lalpan Aigupta ram ata chu min hruai chho a ni lawm ni? Tia a thil tih mak tak tak te min hrilh thin te kha khawiah nge ni zawh tak? Tunah zawng Lalpan min thlauh thla der tawh a, Midian ho kutah min pe tawh alawm, a ti a. Tin, Lalpa chuan amah chu en a, a hnenah, He i chakna hian kal la, Israel ho Midian Israel ho hi Midian ho laka ta chhandam ang che, ka tir che a ni lawm ni? a ti a. A dang lo chhia leh ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn pakhatna bungkhat chang 29 atanga chang 31. Chutichuan Pathian hma mi tu mah in chhuang thei lovang. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnena ta kan tan finna a siam a ni. Felna te, thianghlimna te, tlanna te nen. Chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se. Lehlin tharah chuan chhuan tur duh chuan Lalpa chhuang rawh se tih a ni. A thu Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Le hei zan inah hian enge ka sawi ang aw tiin Pathian hnenah nizan atang khan kan dil a. Ka thusawi dan hi hahthlak khawp mai a, hriatsa sawi ve mi hruai dan hi ni mang bawk si lo va. Pathian hnenah kan dil a, tichuan vawiin tlai lamah khan vawiinah a vaiin vawi li vel ka tawngtai a, chuti chung pawh chuan a inhrual mum hlei thei lo va, vawiin tlai lamah khan a inhrual mum tain ka hria a, Pathian min pek. Nia ka hriat sawi kan tum leh a, kan thupui atan chuan Pathian hriatna a din tih hmangin Pathian thu kan sawi dawn ni. Pathian hriatna a din tih a ni. Pathian hriatna a din tih chu enge ni kan tih chuan a awmzia chu Pathianin ni a tih ni tihpui ve tura ni kan lo tih ve leh kan hriatna dan thiah ngam a ni. Chu chu Pathian hriatna ding tur chuan a ngai hmasa a. Engtin nge niang kan tih chuan, engvang nge kan tih chuan a hmasa berin, Pathian hriatna leh mihring hriatna hi in opposite tlat tawh, in kalh tlat tawh a nia. Kan lo pian thar a, kan kum a lo upat deuh deuh hian Pathian hriatna kan va ṭawm deuh deuh a ang khawp mai a, a ni lo a ni. A nihna takah chuan kan fin poh leh experience kan ngaih poh leh Pathian thu a kan harh loh phei chuan Pathian tana kan hriatna chhiah har khawp hian kan hriatna danah kan ding nghet tulh tulh a ni. Kan hriat a tam a, kan kan experience a tam tawh a, chuvang chuan Pathian hriatna dan a din hi. A lo har khawp mai. Mihring hriatna dan hian a hniah tlat avangin zir tam te, fin te pawh hi a tha em em a. Amaherawh chu Pathian thu a harh loh chuan kan hriat tam poh leh kan hriatna dan khan Pathian hriatna dan kha a dal ting mai a. Chuvang chuan Pathian hriatna dana ding tur chuan mihring hriatna leh Pathian hriatna hi Eden bawhchhiatniah khan a inkalh tlat tawh a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Pathianin eng a tih hi keinin thim kan ti tawh a, Pathianin thim a tih hi keinin eng kan ti a, Pathianin thlum a tih hi keinin kha kan ti a, Pathianin kha tih hi keinin thlum kan ti ve thung a. Chuvang chuan Pathianin tha a tih hi keinin tha lo kan ti leh a. Chutiang anga inkalh a nih tawh vang chuan Pathian hriatna dan a ding tur chuan Mihring hriatna dan hi dah that a ngai tawp a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh a ni. A dawt leh chuan engvang nge kan tih chuan mihring hriatna rawn hian Pathianin engmah a ti lo va, mihring hriat thiam dan milin engmah a ti lo. Pathianin ama hriat danin mihring rawn miah lovin rem a ruat a. Engkim a ti hlawhtling vek tawh a, a lo kal leh tur leh chatuan rorelna tur zawng zawng pawh ama lamah chuan remruat fel sa thlap a ni a, chu chu a hriatna dan hian a kalpui miah miah mai a ni. Chuvang chuan kan hriatna dan hi engmah a rawn lo a ni tih kan hriat a pawimawh hle. Chu chu tihian han sawi leh ta ila. A hmasain mihring hriatna leh Pathian hriatna inkalh tawh dan chu Marthi ten Lal Isua an va koh khan Lal Isua kal lawk lova a thih atanga nili hnuah thleng a, Lal Isua va thleng a, thlan a va thleng a, lung hi lumsawn ro le a va ti a. A ui tawng an ti. Marthi te chuan kha kha an hriatna dan dik tak a ni. An hriatna dan chuan nilia liam hnuah chuan a ui tawh dawn reng a ni. A nih leh an hriatna danah khan Mari te kha chang tlat ta se Lazara a thawh leh pha ngem? Thawh leh pha miah lovang. Mari te hriatna danah chuan nilia liam tawh. Mahse, Pathian hriatna danah chuan a ui tawh ang tih lam kha ni lova, i nu cha tho leh ang tih kha a ni. Nili liam hnua tho leh kha awihawm miah tawh lo. Mihring hriatna danah chuan a tlai vek tawh a ni. Chu chu mihring hriatna dan a ni. Pathian hriatna danah erawh chuan Mihring hriatna dan nena inkalh tlat avangin a kal hma khan a lo sawi lawk vek a, he na hi Pathian plan vek a lo nih kha maw? He na hi thihna tur a ni lo, he mi avanga Pathian a lo mawina tur a ni zawk e. A dam loh lai khan a sawi daih tawh, Lal Isua khan. Chuvang chuan a mihring hriatna danah chuan Lazara a na a, a thi ta a ni tih zawng kha a nei a. Tin bakah Mesia, Krista kha kan va ko va, a rawn kal lawk lo va, a tlai tawh tih pawh kha mihring hriatna dan a ni. Mahse Pathian hriatna danah chuan kha thihna kha Thihna tur ni lovin Pathian ropuina tur a ni a, tin chu mai chu ni lova a ui tawh ang a ti a, Marin, Lal Isuan i nucha tho leh ang tih a ni leh a, i nucha tho leh ang tih kha thu tak a ni a, a ui tawh ang tih kha thu dik a ni. Mihring hriatna dan chu a ui tawh ang tih a ni a, Pathian hriatna danah chuan a tho leh dawn tih a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu Pathian thu a ni. Chu i hriatna dan leh Pathian thu chu a inkalh tlat dawn a ni tih kha lo ngaihtuah la. Camping ah khan kan sawi tawh a, kan sawi leh lawk ang a. uih tawh ang, Lalpa a thihna ni li lai a ni tawh tih kha thu dik a ni, thu tak a ni em tiin camp ah rawngbawltu rual te ka zawt che va, a then chuan aw thu tak in tia, thu tak a ni lo kan ti a nih kha, thu dik a ni, a uih tawh ang. Mihring hriatna dan hi thu tak a ni lo. Chuvang chuan ka la sawi chho zel dawn a. Tichuan, Pathian hriatna dan chu a tho leh ang tih kha a ni a. Pathian hriatna dan zawk nge thil ti thei mihring hriatna dan? Marit Marthi te hriatna danah chuan a ui tawh ang tih a ni a. Mahse, Isua hriatna danah chuan a tho leh ang tih kha a ni. A tho leh ang tih zawk kha Pathian thu zawk chu a ni a. Kan hriatna dan zel hi hnawl tur a ni a. Pathian hriatna dan zawk zel hi keimahni a tun din tur chu a ni. Tichuan, a dawt leh chuan Mari hnenah Vantirhkoh Gabriela'n, Ngai rawh, i rai anga fapa i hring ang, a hming a i sawi sang a tih kha. Marin enge ka nei si lova tih kha kan intia, mipa ka nei si lova a ti intia. Kha kha thu dik nge thu tak ka tia, a thenin nu hovin thu tak an tia. Mipa ka nei si lova tih kha thu tak a ni lo kan ti leh a, e in ti leh thu chu in awih phiang a. Thu tak chu enge ni kan tih chuan i rai ang tih Pathian ka atanga thu chhuak kha a ni. Mihringin mipa ka nei si lo va, a ti kha thu dik a nia. Mipa tel lovin na va pai thei lo. Mahse Pathian hriatna danah thei a nih chuan a thei a ni mai. Chuvang chuan kan hriatna dan chhiata Pathian hriatna dana kan din hi kan damna tur a ni. Pathian vakin awm rawh se. Tunah hian Pathian hriatna dan ni lo, i hriatna dan a dik deuh deuh, inchhungkaw harsatna te, buaina te, i i hmachhawp harsatna leh manganna te khang dik deuh deuh kha lo awi tawh suh. Pathian thu hi lo awi zawk rawh. Harsatna awi lutuk a harsatna thu thu a awm ho hi a vawi chu ka ngaihtuahna in a awm vang vang mai a. Ka rilruah hian a awm a, kan ram Pathian thu hi mak ka ti em em. Pathian thu aiin kan hmuh theih kan awi zawk a, kan hriat dan kan awi zawk a. Aw, a va han mang an thlak tak em ka ti a. Mi tama tak hi chu ka hriak a ni an ti a. Ni e, mihringin heng hi chu kan tuar thiam lo a ni. Mihring tan tawrh zawh rual a ni lo, ka hriak a ni kan ti a. Chu chu mihring hriatna dan bawk a ni. Mihring hriatna dan bawk a ni. Mahse, hei lo ngaihtuah chiang ila, kan hriatna dan ang zela i awm khan zalenna a awm chuang em mi? Damna a awm chuang em mi? Hlimna a awm chuang em mi tih kha lo ngaihtuah ve la. Chulai chu leh zan inah kan ngaihtuahna a lo awm sela, kan hriatna dan ang hian min hruai dawn sela, Sual keimah a reh hun hi ka mihring hlui thih hunah min puansak dawn se, kei hi chu ka thi ve dawn lo a nih hi. Mihring hlui thihna hi ka chang fiah ve dawn lo a nih hi. Ka ti ngei ngei ang. Chu kan ka thiam em aw? Khawvel hi ka tan khen ve in a awm a, kei pawh khawvel tan khen ve in ka awm ve ta tih hi Khawvel mawina ka ngaihtuahna zawng zawng a bo vek hunah khawvel hi ka tan khen bein a awm ve ta. Ka ti ngam dawn chauh a nih chuan engtikah mah Pathian thu ka sawi ve ngam lo ang. Tunah pawhin khawvel mawina a lo awm reng alawm. Pathian hriatna a din dan kan sawi dawn a, kha helam mi te kha an lo. Nuam lutuk a nih kha. Bang ngheng ho kha. Hei lo ngaihtuah chiang mah la, tekin nan mi in Pathian thu a sawi ta, khawvel tan khen ve in a awm a, ka tan khawvel khen ve in aw, kei pawh khawvel tan khen ve in ka awm ve ta, a ti tui takin a sawi ta a ni, a chak lohna lai i hmu ta, umm a ni der si lo a i ti a. A nih leh a chak famkim hunah khen ve tur ni se, I nu, i pa, i unau kha engtikah nge sual nei lova a tawp hun tur a thih hun bak a ni lo. A nih si chuan khawvel hi ka tan khen vein awm a, khawvel tan kei pawh khen vein ka awm tih kha sawi ve hun tur a nei dawn lo tihna a ni a. Tar chauh vek hunah khawvel ngaihna chu a reh dawn chauh si engtin nge kan tih ve tak ang? Tar zawi vek hunah khawvel khawvel hi ka tan khen ben awm ve ta kan ti ve dawn chauh a nih chuan kan sual nasa hman awm mang e tih ka ngaihtuahna a awm a. Paula hian a hriatna dan hi a sawi lo reng reng. Pathian thu a ni a sawi. Kan inhriatna danah chuan khawvel ngainatna kha a la awm nge? E, mahse Pathian hriatna danah erawh chuan khawvel ka ngaihna chunga chung hian Pathianin khawvel tana ka ngainat ber tana che thei tawh lo khen be ka ni tawh a ni tih min puansak mai zawk a ni. Lalpa fak rawh se. Khawvel ngainat a reh ta tihna lam a ni lo. Step te te kan sawi te zan in chu neuh neuh in ti mai ang. Eng emaw tia khawvel ngainatna zawng zawng reh vek hmasak phawt a khen be nun chan fiah in tum chuan eng tikah mah in chang fiah dawn lo va. Nangmahni inhriatna danah Khawvel ngainatna zan inah pawh khan Temple pitah hian ka rawn thu a ni, ka rawn chang fiah e ka ti a. Hetah hei kan upa te thenkhat pawh a niang a, nangni nula ho pawh a niang a, tlangval ho pawh a niang a, Pathian kan fak reng lai khan eng emaw chang zeuh a kan ngaihtuahna kal peng te a lo awm a ni. Lalpa. Heti mai hi ka ni si a, ka ngaihtuahna te hian ngaihtuahna nangmah lo hi a la thi si lo va, a la rawn de zawk zawk si a, heti chunga khen ve i ni tawh a ni min han ti ve mai hi ka va lawm em. Lalpa fak ram rawh se. Ka inhriatna dan chuan a la awm a reng a, mahse Pathian min hriatna dan zawkah khan khawvel chu la awm reng mahse, Khawvel tan a che thei tawh lo vian a, khen mai in ni tawh a ni min lo ti zawk a ni. Ang tur zawng zawng a reh vek hunah ka thi ta ka mit ngawih i tih chauh dawn chuan eh i sawi ve tur awm dawn lo tih nan nia. Ang tur zawng zawng hi nu ho phei chu engtikah mah a reh dawn lo. Na kum kum leh daih hi in la pai vek. Chuvang chuan an a reh fel fai hunah huaisen taka ka thi ta hi ka ti dawn a nih chuan kei hian engtikah mah ka ti ve ngam dawn lo a ni ka ti a. Engvangin nge ka tih ve ngam ang? Ang a la reh lo leh ang chak zawk zawk a, thinurna ten min la nuai mek lai hian Krista hnenah Pathian hriatna danah chuan khen ve kan lo ni tawh zawk a ni. Pathian vakin awm rawh se. Chu chu a ni Pathian thuina min kawhhmuh zawk chu. I inhriatna danah ding suh, Pathian hriatna danah lo ding rawh tih kha kan sawi duh chu a ni a. Tihian ti teh ang, hei Pathian thu hi ka tia vawiinah pawh chaw kan va ei a, Puma Kawka, Puma Kawka ka ti dik aw. Saron veng kan camp lai khan Kuka a awm a, kha nen khan min ka hriat pawlh a, tukin lam khan Puma Kuka ka lo ti ka lo ti a, tih mawiin min hrilhfiah a, Puma Kawka inah chaw kan ei a, chuta kan ti tihna ka rilrua lo awm chu keimahni inhriatna dana pianthar kan tum hian min vaw let em aw tih ka ngaihtuah a. Kan han piang thar kha mite pawhin min hriatna dan tur nia kan hriat te, keimahni pawn kan inhriatna dana engkim mai ringtuin a tih tur zawng zawng tih nghal vek tuma tlin par par tum hi a tawp a hlukna a ni. Ringtu tih tur zawng zawng hi i ti thei lo a nih pawhin khawvel tan khen beih ni awm tawh a ni tih i hriat mai te hian nakinah nasa zawkin a la tih tir dawn che. Lalpa va kan rawh se. Pathian hriatna dan zela i din kha a pawimawh lai ber a ni tih hi zanina ka sawi lan duh chu a ni a. Hei ka ngaihtuahna, kan ngaihtuahna a lo awm sela, Pathian min hriatna dan a din hi. E, pawimawh tak meuh meuh a ni. Tehkhin nan tir han sawi ta ila, hei Bible-ah kan hmu a, e, Gideon-a chungchangah khan Midian ho lavin a biru a, hei Pathian thu hman dan ka sawi dawnah muthluk awih lo a nia amaherawhchu thenkhat te hi chu min duat em em a, kan thu leh hla hi ngaihthlak an tum lem lo va, an muthlu daih zel a, an hming ka sawi lem lo vang a, le tichuan. Tiang an sawi ta ila, Gideon-a kha Midian ho hlauin a biru a, Midian hovin an thil to hmasa zawng zawng an tihchhiat sak vek a. Midian ho hlauin Gideon-a mi chak pawh kha grape sawnna khurah bua lo vua lo biru a ni. Pathian a rawn kal a, Gideon-a inhriat dan hi a rawn puang ve lo reng reng. Gideon-a inhriat dan chuan Pathianin a chhan lo, an chak lo, Midian hovin an suam tih kha a ni. Mahse Pathian a va kal a, Gideon-a inhriat dan opposite lutuk mai khan nang mi chak huaisen a si ti thawt mai a, a chak lo nasa mai si a, a inhriat dan chuan a chau der tawh a, grape sawrna khurah grape a lo vua a, Midian ho hlauin Pathian khan Gideon a nihna zu puanga nang mi chak huaisen Lalpa Pathian i hnenah awm hman tia Gideon-a'n ama hriatna dan bawkin a chhang a, Lalpa Pathian awm si, engati nge hetiang hi kan chunga a thlen? Kan thlahtuten Pathian thil tih mak chu kan chungah thleng a ni an tih te kha khawiah nge awm ta? A awm tawh lo reng reng. A inhriatna dan a hmuh leh a hriatna danah kha chuan Midian hovin an suam a, an chak tawh lo a ni. Mahse Pathian hriatna danah chuan khatiang ang Midian ho hlava lo be ru kha Pathianin mi chak tiin a puang tlat mai a ni. Chutiang chiah chuan zan inah hian kan chak lohna a tih chak hnuah mi chak min ti ngai lo va. Kan la chak lo lai tak hian Krista hi kan chakna a puang ta a ni. Kan man thiam em aw? Hei kan Pathian thu ka sawi a, chak tum phawt tur a ni lo. Kan la chak lo lai tak hian Krista hi kan chakna a puang a. Tia tih kha mi chak lo chuan A chak lohna sawi rawh se ti lova, mi chak lo chuan ka chak ti rawh se tih kha thuthlung tharah engah hian a fiah ta em em mai a. Hei Korinthon khat bung khat chang 29 chang 30 ah, Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chu in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna siam a ni, felna te thianghlimna te an ti a. Kan fel vek phawt hnuah mi fela puan tumah an awm lo. Abrahama kha Pathiana zuina kawng tinrengah a sawisel bo a nih avang leh a fel em avanga Pathian mi fela puang a ni lo va. A nupui a zepa dawt te pawh a sawi lai a, ka farnu tia dawt a sawi lai tak khan Abrahama hian Pathian a ring a, ama lamah rin tur a nei lo va, a kotu rinawmna a ring a, a kotu avangin Abrahama hi mi fel a puan a ni. Pathian bawkin awm rawh se. Chutiang ziah chuan zan inah pawh hian hei kan sawi tur chu a ni. Tehna atanga ka intehna leh midang pawhin a min tehna tur nia ka ngaih a, fel thawkhat nia ka hriat hian Fela ka inngaih chuan Pathian puan a ni lo tihna a ni. Pathianin Fela min puanna reng reng chu tling lo leh fel lo ka intih lai tak hian Krista hi kan felna a puang a ni. Kan inhriatna dan ni lovin ama min hriatna dan. Kan kan man thiam turah ka ngai a. Chuvang tak chuan kan fel loh lai. ber Lalpa mi fel lo zeng zung thin ka ni a, mi chak lo ka ni. Mahse heti chung hian ka inhriatna danah chuan mi fel lo ka ni. Mahse i mi hriatna danah chuan mi fela mi puan avangin lawmthu ka hrilh a che. Chu chuan a ti chak dawn che a ni. I chakna ni lovin ama chakna. Tiangin an ngaihtuahna bawlhhlawh pui pui put chang i nei ve. Ngaihtuahna kar khat chhung bawlhhlawh pakhat mah i neih loh avanga mi thianghlim a puang che a ni lo. Ngaihtuahna bawlhhlawh pui pui te a lo lan lai khan nangmah hriat danah chuan tling lo hle mah la, i ngaihtuahna te bawlhhlawhna an zik nuai nuai lai khan i ngaihtuahna bawlhhlawhna te Krista ah Lalpan thianghlim ah puang che a ni. Lalpa fem rawh se. Amah chu kan thianghlimna a ni tih hi Pathian hriatna danah amah kha kan thianghlimna a ni a. Aw ka inhriatna danah hian ka ding lo vang a, Pathian mi hriatna danah hian ka ding ang a, enge Satanan min tih thei ang le? Tiin i chak loh hunah chakna kawngah hruai dawn che a ni. Pathian fakin awm rawh se. I fel loh hunah fel lohna ni lovin felna kawngah hruai dawn che. Pathian hriatna dan a i din loh chuan Tih fel loh pakhat i neih vel leh i bek nghal ang a, thianghlim lohna pahnih khat i neih vel leh i bawlhhlawh nghal ang a, chu chu a ni dawn a. Tuna kan thuk en hi chu dang daih a ni. I chak lohna in a ti chak tawh dawn che, Pathian fakin awm rawh se. Mahna te kha chuanin felin tum ngar ngar a thianghlim i rilru a bawlhhlawh deuh chuan i insit a, e khaike hi Pathian ngaihah engmah ka lo ni lo i tih i tlu mai alawm. Tunah chuan hmana mi ang chiah khan i rilru a bawlhhlawh leh dawn. Chuti hun velah chuan i inhriatna danah ding lo la. I bawlhhlawh ber lai khan Krista hi i thianghlimna Lalpan a pe che. Chu hriatna Pathian hriatna dana i din phawt chuan sual hian engtikah mah a ti tlu dawn lo che a ni. A hriat chu lam chu kan ram hian kan ngaihsak lo reng reng. Tuna kan inzirtir dan par parah pawh Ah, tian sawi ta ila, inkhawm kim tur a nia mahsela, inkhawm sawng sawng a inkhawm kim in tum anga i theih loh ni nia tlu ta in ngai dawn. Ka sawi lawk sa vek duh heng zawng zawng hi. Zing tawngtai tlai tawngtai zawng zawng present vek i tum anga, piang thar anga mite an hmuh che i tum anga, i tlin loh khawp khawp khan inpek i tum anga, I inpek turin mipui an lo nawr bawk siang che anga, nangmah pawhin pal chau anga mipui pawn an nawr chau leh ang che. Sim rawh u, Lal Isua rin hi, Lal Isua kan felna kan thianghlimna rin dan hi inzirtir hmasa ila, Zawi zawiin ke kan pen ang. Lalpa avangin ram rawh se. Zawi zawiin ke kan pen ang chu Pathiana kan nihna kan identity, Pathian nihna min hriatna dana kan din zelna chuan chakna min hruai lut dawn zawk a ni. Kan man thiam em aw? Ah, thiam turah chuan ka ngai ti mai ang. Mizo hi kan Pathian chu lo inhrilh dan hi Ama intehna pawh mittlung, mi tehna pawh mittlung fai vek tura piang thar kha an tlin lo ah kan han chantir ta tak tak mai a. Tal pawh talna e pian thar hlim chuan biakin lam boruak pawh a na e, a nawr pawh kan innawr na a. Mahse tlin loh hun an neih ah khan thiam lo an inchantir a, Pathianin a hriatna Krista din dan an thiam tawh si lova, a tawp an lo tlu leh ta a ni. Chu chu in ni deuh vek, piangthar extreme deuh ho phei kha chu. Chu chu kan nih dan a ni deuh vek a ni. Chuvang chuan zanina ka sawi lan duh a chu hei hi a ni a, chutiang huna i chak loh ni leh Nangmah inthlah dah ni a lo thlen hun a lo awm leh dawn a, inthlah dah suh pawh in eng ang pawn ti mah ila inthlah dah hun i nei leh dawn. I neih hunah khan Pathian hriatna danah chuan mi chak i ni tih hi lo ring ang che. Lalpa avngen rawh se. I hriatna danah lo ding lo la, Pathian hriatna danah ui kei hi ka chak leh ta lo, chuvang chuan ka chau ka tlu leh ta ni lo ti lo la. I inhriatna dan leh mi hriatna danah lo chak lo mah la, mi hriatna dan leh i inhriatna dan kha awi duh lo la, Pathian hriatna dan che i chak lo lai ber pawhin Krista hi i chakna atan a pe che a. Chu chu ka chakna a ni tih hi i lo ring la, i hriatna dan hnawlin Pathian hriatna chu chuan chak leh zualna a hruai dawn che a ni. Chu chu zan inah Pathian thu a ni tih kan hriatfiah pawimawh hle mai a. Chuvang chuan eng emaw deuh hlek a a nangma chakna i rin zel a, nangma chakna beih i tum zel chuan i chau zel dawn. Chuvang chuan nangma in i chak, nangma inhriatna dana i chak loh lai ber pawh khan Pathian hriatna danah chuan Lalpa hi i chakna a ni tih hi lo ring hmiah la. Eeh, tin nge kan tluk ang? Engtin nge sualah kan kir leh thei ang? Kan inhriatna dan kha kan ring tawh lo va, Pathian min hriatna dan kha kan ring tawh zawk a ni. Chuvang chuan Tlangval ho pawh kha lo ngaihtuah ula, zu chak a lo chhuah leh hunah pawh in chak a khawvel Pathian thu lam reng reng ngaihtuah theih lohna a Setanan a beih ni ah cheu khan in inhriatna dan e ke hi zu ka chak leh ta, Pathian thu ka ngaihtuah lo leh ta tih kha i nihna emaw ti tlat suh. I nihna a nih i inhriatna dan chuan Pathian hriatna dan che chuan Krista ah nun thar pek i ni tawh a, mi thar a fa a vuah i ni tawh a, i hriatna dan kalsan la, Pathian hriatna danah ding la, tah chuan Lalpan mal a sawm nghal mai dawn, Pathian fakin awm rawh se. I inhriatna dan ke pen pui lo la, Pathian hriatna dan che ke pen pui la, tah chuan Lalpa ropuina I hmu dawn ni tih hi Pathian thuin min kawh hmu a ni. Chuan i lo nuam lo a nih pawhin ka nuam lo em mai tiin i inhriatna danah chhuan lam siam siam lo la. I inhriatna dana i nuam lo a nih pawn Pathian hriatna danah chuan a vuakna vual a tihdam ka ni tawh a ni. I inhriatna dan kalsan la, Pathian hriatna danah lo ding zel la, Setana'n engtin mah a khawih thei lo vang che, Lalpa vakin awm rawh se. I inhmuh dan tuna i infeel danah khan ding lo la, Pathian thuin nihna a puan che ah khan ding zawk rawh. In hrethiam tur awi. Kan kem hrep tawh se in bo chu ka ring lo va. Hei hi in man a nih ngat chuan tlu leh hi in tlem ngawt ang. In man lo a nih chuan in lam vung viau ang a, arbawm chhe hal ang a ni ang a, a zit hluai ang a, a rem leh na ngawt ang. Chuvang chuan zan inah ka inhriatna dan ni lova Pathian hriatna dana ka din zelna turin ka inhriatna hi Chhiah zel a ngai, ka hmuh dan ka hriat dan ni lo. Pathian hriatna dan zawk hi thu tak a ni. Ka inhriatna dan hi thu dik a ni. Chuvang chuan thu tak Lalpa atang a chhuak a, dawt a chhuak ngai lo. Johana lehkha tawn pakhatna mung nih sang 21 ah Thu tak inhriat lo vanga ziak ka ni lo. Thu tak inhriat avang leh thu takah chuan dawt a chhuah ngai lo avanga ziak ka ni zawk e, a ti a. Chuvang chuan Pathian hriatna dana indin chuan dawt a chhuak ngai dawn lo, a ropuina inhmu zel dawn tih Pathian thuin min kawhhmu a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.